Muhi thil dik ani ngayam Ronaldo le a ho te chuan Dr. Congo to an helova mo helai tran hian cross tholi tu tak mai kan huwa chu jaw ne ve se chuan a du to kin ta lu ta mai ni taka han moi te reng siam Portugalena lim taka ma kan shroi lai chuan he pa chi bro ka lel lol hian halu tuk tak mai na ron ta lu de ni chu khang la ma hian ron one two bakal mai shoe vel ta ni chuma ana pass le chu ron cross ho le chu ron cross so chu hepa hazur chi bro ka hian aron to gol ve ni chu ka in hiam lo zo ka in hiam lo phei rang chan kan lut ve anga chi bro ka thei chu kan het khal mai tur ka ne ma se poi ro ve Mr. Ronaldo Monaldo I him na chu kan him na I trana chu kan trana ani sia next Uzbekistan kan tumanga chuta chuan goal sin thum